man lai hian lalram hlavak lo pakhata lal nupui sun to le afanu lal fanu mel thatak en an chenga anupuin hun lo taka aboral sana wangin lal chu aril ru ana in akho har thei hle a anu reivak lawa chuan akho harna te hnem turin nupui dang nei le atum ta a ni khat chu ro rel na ina khombol upa te chu ko khomin athil tum chu an soya dutak te u inlal nu thar tur zon katumani baka lal fanu en hian nu mangai na le ngai sakna ama mo ngoi ngoya nangni po inlal nu inma mo ve bokani ati a khombol upa te pon lal du thanna chu za sakin tuman danan tum lem lo ti chuan somna te thon chhuakin lal fanu le lal nu tam takin lal nu puini chakin lal ram chu anron tlo ngal zut chuta ni khat chu lal le a khon bol te rawrel na ina an thut thap lai chuan lal nu pakhat velora i nu fing phakar tak le a fanu ke ti chu lal ina an ron lut ve hlola velora hian tongkam a thiamin ani na dik tak a thup thiam em awangin lal beril ru chu alangal chata velorai chu nu puyata na nei ta ani lal nu chuan a fanu ke ti chu lal fanu en bula in mel shat tirin chibai ka fashion du tak hei hi ka fanu duat lai ke tani hi in kum a in thlau vak lo awangin in kom nge thei em ang ati a zanalo thlen chuan lal nu velorai chuan a pindan banga antar lal fanu en ni thalak chu an thlek wangwanga lal fanu a thik zia chu a mela alang the ni he lal fanu hi do ain a mel tha ani ti pa in do kan chu an chum dopa heti lai han en le ke ti te ve thung chu ol sam takin thiana anin siama anin kom ngein anin ngai hle a lim taka nui dunin lal in hwal vel tu pangpar huana te chuan in umin lim takin anin fiam dun china ni khat chu pipua an wai lain en chuan ke nang ang u naw nu nei hi lom ka chak em ati a ke chu lo nui varvarin nang anga chan tha hi ka thil nei hluber le ka thinlunga tlanna ber ani ati a an u nawa anin fiam vel chu lal nu chuan tukver atangin alo thli renga aril ru chuan en hi ka fanu ke ti ain achung nung jok turani lo ka fanu ke ti hi kong enkima lal fanu en hian atluk turani lo ati a aril ru achia in lal fanu en ni laka zangai na lantir atum lo hle a arim chang ma sabera chetla ka tumani atu kalo thlen chuan lal nu velorai chu ram hnoi pik tak dole ram hwai tam tak omna a akalta a heta hian ar nu pui tia an kau doi thiam pitar chu a ina awahmu ani lal nu chuan ar nu pui du tak doi chak tak ikol ni in kalo sha a ipuina kamamo tak zet anti a ar nu pui chuan iboine te chu han soi ta che lal nu ti in alo chang thwaya lal nu chuan lal fanu en ni mel thatna hian ka fanu ke ti ma ko hun tur ati chevek theya ka fanu hi ka fashion ain achung nung jok turani ati a doi thiam pitar chuan thilchin fel har satak ani lo chu naktuk jingkara ni chwa ma in ka hnena rongkal tir ro ati a adoi tui chu lal nu mu chavin ani po hlim takin alo nui varvara atu galo thlen chuan lal nu chuan ramanna chalo tak le chuan lam eng emasiamin ram hnoya kal atum thu an soya lal fanu eni lal nu ro manna engma shelo chuan thu oi takin anu shon chu akal puya doi thiam pitar chenna nel om lo zet an thlen chuan lal nu chuan kong khar ki kar karin doi thiam pitar hna chuan artui tharlam tak zongin kan lo kala kapi nang hian tlem tal kol sai neem ati a doi thiam pitar chuan lal za om intan te chuan nei te renge inaw shoi hian khonga in bel chin so a hong theyangem ka kong hi anadeu hleka anti a lal fanu en chuan kil khata bel dum lian tak bu pol chunga om chu pan ngal thwain fim khur takin a chin na chu an choi ka nga ma se thil mak tak a thlengta bel chunga doi tui hu rong khu chhuak muk muk zinga chuan beram hi ron chhuak telin lal fanu lua a thuru na in thak danglam na rap thak tak a thleng zuita ani lal fanu mel thatak eni lu chu beram lua arun in thaka
heng thil ti tu te le ro man tu te hi doi thiam pitar le anu shon swal tak velorai te an ni lal fanu chuan mang ang tak hian ani theilo engtin nge hetiang hian a thlen thei min chanpui ru ti in chanpui tu zongin a awak waka thil omzia she thiam vek tu lal nu chuan thiam chan nan ani theilo chana rap thak takani e ti in poiti mel takin an trap der vela lal ma apo thil thlen dan thiam taka suin trap chungin anin vandoi thak taka doi thalo omna bel a hon fu dan le a fanu dik tak anga a en awanga a tornat ve dan te chu an soi kau kawa lal chuan anu pui chu rin hlel na chang a shereng reng lo anin thil om dan dik tak soi tuma trong an tum chuan a ote hlo vek to in beram ang che in a be a anu shon le apa chu en ton zak zakin a be a ma che tu man a thil soi tum an she thiam lo ke ti chuan pui ti tak hian en khongai thak engtin nge kan ti ta kang ati a u na nu torna chu muthei lovin ke ti chuan eni chu apindana shwain alu le mel alang theilai zong chu puan nem takin atwam chuak veka amit le hnar omna lai chau ati kwak sakani ke chuan hetianga I omlai hi tu manan muturani lo chanpui tu kan zon watanga ni local ro hun hi kan ta na poimo te ania ati a keiti nula fel tak chuan a u naw nu eni chu ti dam le nge atum ru hle a abana kain ram hlataka lal in pakhata akalpui ta dai ani lalin an wathlen chuan kongkhar chu kikin kongkhar lo hong tu nu pakhat ne na ke chuan min lo she thiam lokla zan in atan chau chol hadam na tur min pe theyangem kan chaw to in ka u naw nu hi na satakin adam lo me kani anti a kongkhar lo hong tu nu chha hlo ni ngei tur chuan a thei ka van ring lo ve o kan lal fa pa no pang takhi na takin adam lo me ka tu man anat chan an she thei lo baka abula zan hun manga pianga tu ka an bau dai zela inta na him lawang ati a ke chuan avan poi ve o she om inti ve don mange ma se kal na tur dang kan nei ngang si lawa khonga in ti dan min zon pui sham ro ti in chia lo chu an ngen non le a chia lo chu rei lo te ngoin u nau pani te chu an ena a khongai ta hle a atopa chuan ole inriak theyang ma se thil pakhat in ti ve nge yangai don ani zanin chu kanlal fa padam lo hi in en ko langa yang in ti the ni chuan helalina hian rei tak om thein lal nge pun lo man thatak apinge nge yang cheu ati a ti chuan an ni u naw chu lal fa pa pindana shwai ni in anuwa eni chu chhuata mu in rei lo te a amu hil zuita a ma se ke ti ve thung chu har karin lal fa pa khumbula athurana zanla ya lo thlen chuan lal fa pa dam lo mu hil reng chu ron thau thutin a thom hno a thlaka a pindan chu a chwa sang ngala ti ata a om thlata wangin a khumbula om ke ti chu a mu reng lo ani chuan thom dim thei ang berin lal fa pa chu a zui ru a engthil chi ange ti atum a shedu ani lal fa pa chu ranina kalin na a thok ngal muala hetia lal fa pa boy taka a omlai hian ke ti chuan chu hun tha chu man tangkai tumin a birup na thingkung phe na tanga ron chwakin a bulloka theira khokher chu wathla in a charmot mola puana atwam tha a thingkunga chuan lonin lal fa pa chu alo ngak ta a lal fa pa chuan a sakor chu siam fel molin a hnu rei lo te a chunga chuangin a ron chwa puya thingkung zona ron thlen chuan ke ti chu sakora dim te in alo zuang kai ve a lal fa pa hian midang a phur tel ti a shreng reng lo ti chuan kalze lin lal fa padam lo le ke ti chuan tlang hring dup lian vak lo hi an thleng thwaya tlang ma taka dingin lal fa pa chuan tlang te u in hong ru lal fa pa no pang tak hi in chunga lu ti ro u ati a chung thu te a soi zo vele makteu main a ma a lungchu lumsonin kongkhar alo langa lal fa pa chu pindan ro pui le eng tak fairy tam tak omna a alutta a ke ti chu lal fa parwalin alu dru vele a kongkhar phe na tangin pindan chunga thil thleng chu uluk takin alo en karani
lalfapa chu hlim takin alama fairy te chuan lam tura lo tur zelin fairy te chu amalte te in alam pui veka an lam zo hnu chuan vartiana man mo takin gate le lalfapa chuan an sakor an pana chak takin lal ina an tlan hong le ta ani zinga lo ni chuan lalfapa chu akhuma amule than to a an chanchin ngai vena ron lu chha lo chuan kate an mu chuan mak ati hle a in la renga ni mo ati a kate chuan ni e lalfapa pon zan hun nuam takin amange zanin po enkol le theila ka ti khop mai ka in huam renga nia ati a chalo chuan makati in soimai turpo ashelo kate bok chuan mache tun chum chu rangkachak ipte khat kamamo donania ati a chalo chu nui varvarin iti apiang ani mai I enkol dana piang kan pum veke thatakin enkolang che ati a hetiang hian lalfanu kate chuan lalfa padam lo chu enkol le in zana lo thlen chuan tlang omna lampanin an chuak le to a kate hian rahman na felfai taknen lalfa pa hi arukin zuani ama angbokin tlang chu an thleng thwaya fairy ten zan kho alam tura lalfapa an thlem lai hian kate chuan uluk takin fairy ho in biak na chu alo ngai thlakara heti lai hian kilkata fairy note doi tiang manga lo in fiam hi a mufu a note nu chuan note chu enin a thanu ne na chuan so doi tiang in voithum asik to phot chu an chia zong zonga cheber po ni se asut mak theya doi thil chung changa ngat phei chuan a tha chung chuang ani ati a kate chuan a ma zana a khokher lo kha fairy te mu lo hlanin note lama an the phei sawa note chuan a thil ken lai thlo thla in khokher lama chuan a wak pheya heti lai tak yang kate chuan doi tiang chu lo charvatin a kor chunga a thukrudaya lalfapa te an lam zo a vartian alo ni chuan manmo takin lalin lama an kirle ani zinga chuan chha hlo bok kha lo lut le in kate bula chuan ila theyamo ati a kate chuan ozang khaiwa hian ni e zan nuam le hlim takani e ati a doi tiang nei ta ka chuan kate chuan hun khoral lovin eni lu le mai atom na puan chu dim takin an hlipa aberam lu a chuan doi tiang chu dim te in voithum an khongkar kara lalfanu mel thataka aron changlet le ani en chuan hlim takin kanina pa ngaya kalokir le ta e kate ka ngai lu tuk che chong theile chu avan nuam em ati a kate chuan lo kwa in ama zong a in email thazok tai unaw nu du tak kan khovela kalo lom le ache keipon ka ngai lu tuk che ati a in ngai ti sha takin anin kwa vongvonga unaw dik tak ti lo ma se anril ru thatna chuan a impo tirin anin zomna ati nget sau sawani lalfanu ani an dam tak nuwa chuan an unawin an chen nalal in enkol tu te chu an bia a kate chuan chha hlo bula chuan ka unaw nu po ti damin a to asin a mel hi han enve ma te u a mel thasot ania ati a chha hlo chuan kalom buya che ma se kan lalfapa aladam ve si lova ti in kate chu an pan na ya nula fel le danglam takini a azan thumna atan khongai takin kan lalfapa hi min enkol sakle ta che ati a kate chuan ni e kan tum don nia ma se helai muna hian lalfapa enkola zan kan ria le chuan lalfapa hi pasala nei ka du ani ati a chha hlo chuan nula zan khat dang chu riak le la lal ka mu thei ve le kalau shil nga langa kalau soipui don nia ati a zanalo thlen chuan an ti dan pa ngai bokin kate le lalfapa te chuan tlang bok chu an pan le a kate chuan fairy ten thuruk pakhat an soilai chu shefu in uluk takin angai thlale a fairy pakhat chuan bu tun tui lalfapa natna tidam thei tu chu ti in naute in a emial mial bu tun chu an koka chuta a thian nu chu bechun zom le in ilo sheve to em he bu tun tui hi voithum a hop chuan lalfapa hi ti damin a omanga amu mangrama tanga kai tho in a ombokang ati a keitin chung thu te an shat chuan a khokher lo bok kha naute lama an the phei le a
Naute in butun da na bom kalsana kokher a charboi lai tak chuan butun chu tham ruzavin akora a akcha a. Hemini hian ni dang zong aya ma in keit le lal fapadam lau chu lal in lama an hong ani. Lalin an thlen ve le butun chu chumin lal fapa eatan a pei fel diama. Ni danga chuan hetiang huna hian a kokher te chuke in a boi thei hle ani. Reilau te a pindan chu thirim tui tak e chak tak rim hian a khat thuaya. Lal fapa po ron trong chuakin avan tui mel tak em. Chu butun tui nge chu plate khat tal hop kavan chak tak ati a. Keit chuan lau chang vatin. Lal fapa kha hei hi hop ro ti in fian chuan an hop tira. Lal fapa chuan avoi khat na chu tui ti takin alem ngal dua ka. Avan tui tak em adang ala omem an ti chuan keit chuan lau swa sak le in an hop le a. Lal fapa chuan lau lem le vatin voi khat dang le an ti le a. Afian thumna an hop zo chuan makteu main amhel te chu ron engal phatin ka thato e kadam to in ka sia aron ti chuak lol maya. Keiti doi butun tui wangin tuna chuan lal fapa po ti damin a omta a. Achakna zong po anei let le vek to ani. Lal fapa chuan akor thakin meilum lau ai mek tu keiti bula chuan an thu a. Keit chuan butun tui hian thil ati theilu tu kasin an ti chuan lal fapa chuan kasia lom ilaka hian battam tak kane ani ati a. Anni pahni chu rei tak ti in anin ngai na man le ani. Heti la hian lal fapa u nau pa in lal fanu ani an mu chuan makteu main anin hip ton hle a. Tlangwal chuan kanulak mu to zonga ila mel thaberang ati a. An pon nang po ichewak chuang hleinem ti in alo nui saka. Tiang hian lal fapa u nau pa le lal fanu ani in kara chuan mangai na alo piang ta ani. Ampali chuan huana in mukhomin keit chuan arwalin in nei avan thadon ve anti a. Lal fapa pon ni e arim chang lau ani mai lom ati a. Anu reilau te a in nei na chu bat sai anita a. Ani nei ni hian lal kha ron kalin keiti chu alau intiam to ang ngein rangkachak ipte khathi aron pe a. Ti chang keiti chuan rangkachak le mangai na dongin lim takin lal fapa te lal rama chuan an cheng zui ta zel ani. Atop ta.